wash me in His precious blood, my Jesus Christ, the Lamb of God. Thupui tharau thiang hlim nena in lai chin na tha siam dan tuna takhian tharau thiang hlim nen inin machon theinan ti dan kong hriaila katingot mai tharau thiang hlim hi pathian ang bokin mihring ani isua pathian fapa ang thawa mihring ani tharau le borua ka leng mai mai ani lo vo ina hian tharau thiang hlema tak tak zia soi ka du'a thataka in lo ngai thaka in lo pom chuan in nun adang lam pha ngei ka ring ani tharau thiang hlim chuan isua ne na inin lai chin na po athak dang lam theya thil nung pathum te zinga mi ani a nasa takin thil ati theiboka pathian thu po olsam takin asya thiam tir the che a ithil thir dan zong zong po athak dang lam sak thei che ani tharau thiang hlim chhun kha om hlut zia vo ina hian isya chwa pha ngei ka ring bok kepon ton shat soi tur tam tak kaneya tin bible pon min zir tir bok mi in pathiana pian thar le na achan chi hian thil thar ton tur tam tak ane ni aton riat ma sak ber tur chu nun in thak dang lam ani chandam tu atana isua apom to chuan nun dang lam anei tur ani chumi nuwa chuan thil dang lo pui tak ton tur anei le a chu chu tharau thiang lima baptisma chanani tharau thiang lim chhun kha om hi Christian zong zong tena kan ton tur ani hei hi isua le akau shan te ta na ama nge in ruam man na anei chu ani pathian le tharau thiang lima in zom tlat ang hian pathian thu nen hian in zom tlat angin in ngai ro avaro pui tak em bible pon tharau thiang lim chu pa pathian le afa pa nen in zom tlat ani thu min zirtirani mathaya bung thum chang som paruka tin isua chu baptisma achan vele tueta achuak ta ngala tin ngai te atan van aloin honga pathian tharau chu thu ro anga lo chukin achunga lo fu a hmu'a tin ngai te van atangin o in hei hi ka fapa ka du tak kalom em chu ani ati a helai bible chang pani hi mishing ril ru atang ringo chuan hriat thiam har sa tak turani amai ro chu tharau thiang hlim ne ne ro chuan hriat thiam ol sam tak no pangte po ina a hriat thiam thei tura ol ani le loi si a mathaya bung thum chang som paruk le som pasari hi voi tam tak in chiar to ngei ka ringa thil nung pathum pa fapa le tharau thiang hlim antel kim ti po in hria ang kan chiar non le ange mathaya bung thum chang som paruk le chang som pasari iswa hi pathianin mishing ti sa ang aputna ani ama le ama chiang taka ain hriat tirna chu afa pakal tlang hian ati ani pathian chuan afapa iswa krista mangin he khovela mishing ti sa ang pu in aleng ani iswan baptisma achan lai khan tharau thiang hlim chu thu ro angin achunga aron fuani bible in min zir tir photo ang khan tharau thiang hlim hi pathian tharawani tharau thiang hlim chuan ani na chiang taka hriat fia tir theinan cheu ka tong trai chin tharau thiang hlim chan chin isoi chang te ingai to chang ten tharau thiang hlim ani na hi hritel nge nge yang che thuthlung hluibu le thuthlung tharbu ichiar changa tharau thiang hlim thil ti theina ichiar telani pon pathian tharau ani ti hrerengang che pathian tharau chu he khovel din ma po a to ani a thuthlung hluya pui thiam ten pathian tharau an choi khan tharau thiang hlim chan chin an soina ani tharau thiang hlim hi pathian tharau ani tlatawangin soishan thei ani lova iswan baptisma achan laya achunga tharau lo thleng kha pindan chungnunga zirtir te hnena tharau thiang hlim lo thleng thau kha ani pindan chungnunga omjong zong te po tharau thiang hlima chhun kha in an omta vekani ti po kan la sha cheu ome ro rel na ni lo thlen huna tuman iswa kha me sia tak tak ani zia an phathei lawanga iswani na tak tak shelo anga om po athei hek lawang pathian chuan chuan lo lo omzel tur te thleng po in afapa iswa krista kha amaron tir ngei ani zia an hriat zel theina turin athu min hnut chi ani pathian nung fapa in baptisma achan khan vantir ko o emo thil dang o emo arilo pathian o ngein hei hi ka fapa du tak kalom em chu ani ati ani thil nung pathum te kha arwalin anrun in larani pathian tharau ngei aron in lara ama ero chu ama pathian kha chu van rama alo om reng thawani aro puin hriat thiam ol sam takani
hei hian tharau thiang hlim ni na tak tak le pa ne na anin lei chin na ati chiang hle bok thil mak deuh chu tharau thiang hlim chan chin hi kan hre hne hle in ke in hre thina then khat chuan ni na thar min petu ang chawa te kan ngai thina then khat ve thung chuan ko hran te hne na chau pek thin anga te kan ngai bok thu thung hluya zo nei ten pathian tharau chan chin an hriat chian zia kha mak ka ti zop thin zol nei jeremiah an tharau chan chin a hriat chian zia te kha ro pui ka ti ka chakna ni lovin ka theina ni lovin ka tharau zo kin le pathian chu fakin omro se thu thung hluya isayan tharau thiang hlim a hriat kha vo in nia tharau thiang hlim kan hriat ang tho hi ani isaya wong som luk le pakhat chang khata thun hnuai rol te nena chan chin thashil tura lalpan hriak min thi awangin lalpa pathian tharau chu ka chunga a ani chuan thin lunglung chhia te tuam tur te saltang te nena chhuana thu le mitang te nena tan in honna thu soi tur te in min kawani keipo pulpita thu soi tura ka din chwa te hian tharau hriak thi in ka om thina nuam ka ti chanchin thashil tura ko ni si tharau thiang hlim hriak thi na la chang ngai lo an om ti ka hriat te hian ka khongai thin tharau thiang hlim hriak thi na don hi aro pui tak cheta chanchin thapuan dar na konga po na sa takin min pui thin tong hria lawa tong theila mani lawa tharau thiang hlimin kan ril ru le ngai tu ana athunun zok hi ani tharau thiang hlim chuan pathian le iswari ru ang min putira ama hnena in pumpek turin kan ril ru le ngai tu ana te min buat sai thin ani chanchin thapuang dar tu ini chuan tharau thiang hlimin I thu soi lo ngai thatu te hnena an benga chiang taka an ngai thak theinan mi puite po atran pui don ani he khovela hian tharau thiang hlim hriak thina ayaro pui aom lawa pathian mi dik tak inia mi pui ma ading turak ko ini emo chanchin tha puang turak ko ini chuan idin chwa khuna I taksa zong zong tharau thiang hlimin athunun sakchi aya thil ro pui itong to lawang aro pui zia hi mi hring te tong ka hian a soi fia zo theilawani tharau thiang hlim na tho te hi aro pui ema wangin soi fia thiam rol ani lawa isaya pon pathian hriak thina changin a rong bol na ro pui tak athokani pentecost nia thil thleng angkha mi then kha chuan kan tong ve to mai theya pathian chuan keima ni chamal min som bik ang ten kan ngai mai theya he thil ro pui tak hi mi tlem te te chawin an chang thei angin ingai mai thei amai ro chu he tharau thiang hlim hi chu pathianin mitin tan chan thei turin ada ani thuthung hlui huna ta to vo in thlengin alangai ringani nang le ke in vo ina tharau hriak thina kan chan angkha isaya pon achang ve a ani pon angai ro pui em ema lalpa tharau chu ka chunga a om adi thei hialani johanna pon patmos thliar kara khan ton hriat ro pui tak anaya lalpa tharawin min om pui ati ani tharau thiang hlim pathian tharau chu tuna hian kan chunga a omani a hlut tan po adang lambi kati tharau thiang hlim nen inin ma chhon huna po athu soite ngun taka ingai thak ka du ani nang le ke hian tharau thiang hlim thu soi hi kan namnul mai mai thiang lova tingam turpo kan nilaw tharau thiang hlim hian dang lamna mak tak aneya olsam taka ti lung ngai thayani iswa khan tharau thiang hlim ompuina telovin thu a choi ngai lova tharau thiang hlim hi du hun huna asira kan nol mai thei ani lawa itel lovin ka om thei kamomo lo che ti thei po ani lo hetianga ilo ti ni chuan itan ngai damna om thei lawang ingkim siam tu pathian hian tharau thiang hlim tel lovin engma siam lo he hi aro pui le na em chu ani tharau thiang hlim laka thil sual kan ti ni chuan ngai damna om thei lawani pathian mingin engpo choima la om zia anei don lawa achan chu tharau thiang hlim iti lung oi lo wangte I au du lo wangte anena I kal du lo wangin an chia ilo ang ani dona amai ro chu amai en let lata iswa pathian fa pa chu ila le chandam tu ta na ipum chuan afa awwa in yom ngal don ani he khovela mi swal beremo swal tin reng khoi to le tikim to po ini thei nima sela afa pa krista chu chandam tu atana ipum chuan afa angin apum chi anga aro lo tu atan athang don chi ani pathian chuan ngai dam theilo anei lawa ma se tharau thiang hlim tilung nur tu chu ngai dam harsa atiani pathian laka swalin afa pa iswa laka po thil ti swalin chilte chak khum to po nila thinlung le ti tak zata lalpa min ngai dam ro
mi sual ka ni ti ka in chia a ka sual na min ngai dam ro iti vele isua chuan akut pahni in akwang ku achenga ka ngai dam che ati ang isua khan kan tan kapa anni hingai dam ro an thil ti hi an shelawani ti in min dil sak to ane tharau thiang hlim laka thil ti sual hi pathianin ngai dam har sa ati ber chu ani tharau thiang hlim hi pathian tharau ani awangin alaka thil sual kan ti turani lo kaushan tam tak te hian tharau thiang hlim a in kanin cheina te mi thu soi that le that lo te kan ngai poimo jok fo thina i suan akal bodon khan a ai o tu turin tharau thiang hlim aron tir tur tho asoya chu tharau thiang hlim chu minung pathum te jinga mi ani i suan asoi ange in aron thleng boka pentecost nia khan tharau thiang hlim aron thlengani kha achang tu te ho hlim zia kha pindan chung nunga mi za som ni an oma anjinga khan tharau thiang hlim aron thleng ta ani kha khata om zong zong te kha tharau thiang hlima chhun kha in anom ta a an hlimin an lom hleni tharau thiang hlim om na hun reng renga chuan hlim le lom na atel nge nge thin kaushan om ma sa te jinga po tharau thiang hlim hian na sa takin na alo thok to a mitam takin an na tho an lo chang to boka tharau thiang hlim chuan mi ati phur ringot lawa thinlunga na athok thin kaushana phurna ringot hian om zia anei lo Catholic kaushana te Presbyterian kaushana te po phurna te chu omang amai ro chu mi in tharau thiang hlim om puina achan tak tak chuan pon lam mai ni lo chung ril lama an na tho alang thin ring tu in ti zong zong te ne na hian tharau thiang hlim chu a om beka amai ro chu tharawa chhun kha om tak tak te chuan thil ti theina an nei tel thina ni tin tharau thiang hlim chuan dam lo ti dam theina thil ti theina ane ni an na tho dan te le dam lo te ti dam na konga an na tho te kha ka soifia tuwa chuan tharau thiang hlim ni na tak tak in che thiam to nge yang tharau thiang hlim chuan thil mak thlen tir na konga hian na sa takin na tho aneya amai ro chu tharau thiang hlim chung chang kan soipo a kan sha tur chu heng zong zong zinga poimo ber chu Isua Krista puithiam lal ber le pathian nung fapa ani ti hi isu hai se khen khat po thei ngil tum ngai su tharau thiang hlim na tho tam tak le mu thei lo lama thil mak thleng thin tam tak kara po Isua hi thei ngil ngai su ang che tharau thiang hlim chu he khovela hian a om renga tu na po kan jinga a cheng ve me ka ni tin Isua po kan kianga a om reng boka ke chuan thil mak miracle hi karinga she thiam kherlo ma ila karing tatani tu in nge pathian ngai to na she thiam theyang tu in nge pathian thil ti thei zia hi she thiam theyang tu in nge thu chawa engkim siama omtir thei tu ril ru hi she thiam theyang tu in nge tharau thiang lim na tho dan she thiam theyang she thiam thei tu pakhat chawa om chu chu Isua Krista hi ani helaya mishing taksa ang pualo kala ama pon engkim a she thiam sa vegani mishing tak tak ani lo ang bokin pathian ani heklo khovela kaltir turin adila pathian ani lo miawa wangin ama chunga po thilmak a thlentir theilovani tharau thiang lim chunga khan arin na zong zong a ngatani thil engpo ti don se tharau thiang lim chunga ai ngat phot chin a chan chu tharau thiang lim thil ti theina a hriat chian em wangani ni khat chu ama soi che tu tele ring hlel tu te hne na khan ama an ring lova ani na anga an soi an oi sak du lawani pon a thil ti te a thil mak ti te kha chu oi turin ati ani a om zia chu ama an ring lawani po in tharau thiang hlim kha chu an ring turani ati na ni tharau thiang hlim hi thil thar mani loka lo om thar ve mai ani lova thu thung lue pui thiam te po khan tharau thiang hlim thil ti theina an hre chiang ani Gideon anun te Samuel anuna tele Joseph anuna te po tharau thiang hlim thil ti theina alang chiang em em ani Davida pon tharau thiang hlim thil ti theina a hre chiang em em a chu wang chuan i hne na ta hi mi pai bo su la i tharau thiang hlim hi milak sak so ang che ati hialani Davida khan athil nei engpo lak sak ma sela poi ati lova amai ro chu atharau thiang hlim nei sa ero kha chu lak sak a phal lo achan chu tharau thiang hlima khan achak na le thil ti theina a ti a hriat chian em wangani in tu angin ka soi fia thiam lo mai theya in mi hriat thiam na ka dile kan nuna hian tharau thiang hlim hi apoi mo si a he hi kan man fulawang ti ka hlawani keipon tharau thiang hlim min puina zara thilmak miracles te po
kalau then tir ve to thina keima theina chau chuan engma ka ti theilo ti ka sha chiang em ani ke chuan dam lo ti dam theina ka nei lo amai ro chu keima om tharau thiang lim hian anei chu chu mi ten chan ve an be se thina ni kala shering pakhat chu kanin khom na ka thu soina California atangin pa fa hi anonin khom ve a apa jok khan amaya bok tumor anei thina dosan lama anon kala afapa chuan zirtir tu ka pa hian amaya khokher angalian bok hi anei thina helai in khom na huna kan lo thut ve chung khan ka pa maya bok chu abo ta dai maya amaya khoya alo om to reng lo ati keima wanga ni lova pathian tharau wanga ni cancer te ru nat na te andam theina chan hi tunge iswa arina zong anga na tharau thiang lim ngei na tho kha ani tharau thiang lim pola du chuan pathian thu hria tam te hi apoimo iswa pon kha sha chiang ani heleya alo chuk don khan tharau thiang lim kal tlangin apa ne na adila heleya thil mak a thlen tir pon ama ti ani lo ti sha chiang bok tu mishing ma hian ama thu in thil mak a thlen tir thailo he hi sherengang cheu tharau thiang lim thil ti theina ana tho tel lo chuan thil mak a thleng thailo iswa pon a sha chiang le ani tir kaute thil ti bung som chang som thum le pariata Nazareth iswa chung chang thu kha khatia pathianin ani chu tharau thiang lim le thil ti theina a avur zia kha ani chu me chunga ti thale diabola ti du da zong ti damin afang vel thina anena pathiana oma wangin he hi iswa thuruk chu ani ama kha tharau thiang lim man ruwa ani ama kaltlang khan tharau thiang lim chuan dam lo te ati dam thina diabolan ati du da to zong te ati dam thin voina po tharau thiang lim na tho ala thleng zela chu wang chuan phur takin rong te kan bol theya fakla te kan sa theni mi sang tam tak tharau thiang lim thil ti theina hi an mit nge in an mu to a an la muzel bok hele pathian papa iswa krista hun top a then don po khan tharau thiang lim khan a hun top don nai angin angai ve man nge yang ma se iswa khan a ayo tu tharau thiang lim aron tir don thu asoya asoi ang nge in a thleng bok tuna po hian tharau thiang limin hun min pe meka a hun top po a thleng chep to min kalsan chep to ti ain sia pathian thu in alo soilok to angkha a thleng dik mek zela chu wang chuan tun lai hian pathian in thil danglam tak te a thlen tir thina tun hun hi khongai na hun za ngai na hun chu ani he khovela zalen taka tharau thiang lim len na ni a chet vel na le thil mak a thlen tir thin na ni te hi a top hun ala om don ani io mai laya itak sa chunga thil lum ron lut i hriat kha tharau thiang lim thil ti theina chu ani iswa pona hria a hre thiam bok itak sa a karen kal angmaya i hriat phurna kha tharau thiang lim thil ti theina chu ani tuna i chunga thil thleng me kha i hre thiam lo ani mai thei mase tharau thiang lim na tho ani ti ringang che thli tho i mu theim theilo tu man thli tho an na mungai lo mase nang le ke hian thli tho in a thlen tir de kan mu thin kha thli tho na takin a thlen tir te kan mu thei chutiang che chuan tu mi hring ma hian tharau thiang lim an na mu lo keipon kala mu lova nang pon ila mu lo amai ro chu thil mak thleng tam tak te dam lo te dam na chan te le mi hring te thlen tir theilo thil tam tak thleng kan mu atang te hian mu theilo tharau thiang lim na tho kan mu thin kan zinga tharau thiang lim om chung chuan thil mak miracles te hi kan na mu zel don ani ke chuan thil mak thleng thin te hi ka thin lung zong in karing ka ti to kha eng wanga ring nge kani achan chu pathian karin wanga ni eng ang mi po ni la ri thei emo hosa emo eng ram mi po ni la eng tiknia emo chuan inuna khan pathian atanga thil mak don mamo hun ila nei ve don ani chu tianga emamo huna chuan ani chu itana om ringang ke chuan tharau thiang lim hi karing ema ama hian ka in ngat pum hlum ani ber mai chu wang chuan nang ni pon he tharau thiang lim hi hre chiangin ringam ve ulaka du ani me je thar nung chang thar min pe tu mai ani lova tharau mai ani hek lova tharau thiang lim hi mi hring angani na nei ani he hi keima ngai dan ani amai ro chu anni a tharau thiang lim aum lo chuan tu ma he tharau ni na tak hi an hre chiang theilo tharau thiang lim chu he khovela hian a om ti ka hria a ani chuan mi hring te hi
kan ti swal le kan thiam lawa te min hriat tir thin ani ti ka hria ro rel na nia thiam lo chan tir thei tu che chu tharau thiang hlim hi ani he tharau hi ring tu zong zong te hne na omani ipian thar to a chan dam na chang tu ini to chuan pathian tharau thiang hlim chu ikianga a to ti na ni Christian zong zong te hne na amai ro chu hei ai ro pui jok chu kan kianga na ringot hi ani lova keima nia na jok hi ani Christian emo eng ang mi po ni ila tu man tharau thiang hlim ni na tak tak hi an tha chiang thailo tharau thiang hlim hi kanun na thuruk poimo berani a rong ka bol theina na mi poimo berani tharau thiang hlim chuan mi a hruai thina mi a zil thina mi a kai hruai thin a kai hruai na kan changa ni chuan kan zui mai turani pathian fa tam tak te hian tharau thiang hlim hi an du dan dana kai hruai an tum thin heta tang chia hian buaina le har sat na ain tran thin amai ro chu thuruk poimo tak ka hre chuak to tharau thiang hlim in hruai tira a hnung zui kan zir chuan kan nuna na sa takin na a thok thei do na lo ni a hei Christian te thuru ka ni ke pun tharau thiang hlim chu nai taka ka zui zela nang ni pun tharau thiang hlim hnung lo zui zelang cheu ni tin thil mak tak tak a thleng thin pathianin kan tong trai na te angai thak chu chuan thil mak hi a thleng reng to ang thil mak thlen kan be se chan chu pathian kan rin wang le tong trai thil ti theina kan rin wang ani ril ru hale mang ang takin yom me kem khovel lung kham na in ati boy chem pathian ring tlat la tharau thiang hlim hruai zel thei turin inun lo ti tlo mang che ti chuan e har sa na le boina ril ru ha na zong zong te chu a chok zang khai don che ani